Ka bulumi kawr eng ha hi Lawngtlai mi Pi Lai Hnuni nia Delhi ah GEM rawipui voikhatnak a rawn tel ve thei a nih hi. An cungah kan lawm tak zet a ni. Chuan a bulami hi nu thinhai a ni a, Delhi GEM ah mi tangkai tak a ni a, kan chhawr tangkai hle a ni. Tin heti laimi hi kan GEM Assistant Secretary ni a, hei mi fel tak kan nei a. Chuan heti laimi hi kan GEM member tho ni a, mi tangkai tak leh Pathian thu duh tak a ni. Heti laimi hi kan GEM Secretary a ni a, mi fel tak kan nei hi kan van nei phah a ni. Heti laimi hi Pi Lalringi ni a, hei kan GEM nu haw zingah phei chuan mi rilru puitling tak a ni a, chuvangin zaithiam a ni bawk, zaithiam kan nei sun a ni bawk a, an chungah kan lawm tak zet zet a ni. Tin a bula thu hi Numuani nia a ni hi Delhi GEM in palai tha tak fel tak a kan neih. Mizoram khawsak Tahan leh Delhi kartawn a kal thin a ni a, an chungah kan lawm tak zet zet a ni. Tiin a bula thu hi a pi Nupari nia ni pawh hi an pa nen mi tangkai tak a ni a, tun thlengin Delhi GEM in kan suang em em a ni. A bula thu hi an pa fel tak a ni a, chawchhum thiam tak mai GEM function ah Chaw te min chhum sak thin a ni, kan lawm tak zet zet a ni. Hi heti lai mi hi Pi Rimawi i nia GM in Treasurer pawisa kengtu ah kan hmang a, fel tak a ni a, pawisa hi a bo bang awm lo in ti hianin i cheng khat mah hi tun thlengin a la ti bo ngai lo ni, kan lawm tak zet zet a ni. Heti lai hi tlangval Pantea nia Tahan atangin Delhi GEM rawipui rawn sim turin an rawn kal a, kar khat chhung teh miauh zaiin mipui a awi a ni. An chungah kan lawm tak zet zet a ni. Heti lai mi hi Evan Lalhumzuala a ni a, tihian chawlkar khat chhungin Pathianin damna hriselna pe a, Sermon tha tak tak min hlui thin a, an chungah kan lawm tak zet zet a ni. Heti lai mi hi Pu Siroa a ni a, mi tam takin a hming kan hria a, amah hria kan tlem em em mai a, tun tumah pawh Delhi-ah GM Rawipuia a vawi khatnaah amah hian min ho a, Pathian thu tha tak tak min hrilh a, i khawngaihna chanchin tha hre lo tena kan harh phah hle a ni. Tin, nakin zan hi hun tawp a ni tawh dawn a, i chungah te pawh nakinah remchan hunah an sermon hi youtube ah te kan lo ti lang dawn a, in lo ngaithla theuh dawn nia.